Aizawl khawpuiah hian tehna chi hrang hrang veng leh kawn hmasawnna tehna hi awm ta a sela. Mualpui kawn Salem veng tluka hmasawn chak leh lian chak hi a awm lo a ni tih hi min lo hriat pui leh min lo hriat sak atan ka duh a ni. Hei, nimin atang khan Aizawl khawpui hmun hrang hrangah MNYF kan thalai headquarter ten Mobile Street Campaign an nei a. Niminah khan khawpui hmun hrang hrang hmun kuaah hun kan hmang a. Vawiinah hian Aizawl khawpui Hmun veng sawm leh tih velah vawiinah hian hun kan hmang leh bawk dawn a, kan kalna apiangah a a phur awm a, mipui ten kan hun hman min lo hlut sak a, kan thusawi te min lo ngaihthlak sakin A tak ramah chantir tumin an bei a, an ding chhuak a ni tih kan hriat hian mnf party te kan candidate te hi an lawm hle a ni tih kha kan sawi duh a ni e. Thu tawi te ka sawi dawn a, han thu tawi te ka sawi dawn a. Kha lai two wheeler taxi a ka thiante dawrkai te A, he thu lo ngaithla theitu zawng zawng khan chu chanchin chu than thu tawiah te chuan ka tel ve em tih lo inchhut ula, in lo tel ve a nih chuan a tawpah ngaihdan insiam dawn nia. Kan u pakhat Pi Sangi a awm a, hmeithai a ni a, a fanu nen an khawsa a. Hun hma lamah chuan kan chhungkua kan inenkawlna atan hian cheng sanga in min tlak a, cheng sanga in hahdam takin ei leh in kan inbuatsak. buatsaih thei a. Amaherawh chu kalphung thar an rawn kal a, sawrkarna an rawn siam a. Kan ration buhfai man an rawn ti tawp a, petrol leh diesel man an ti tawp a. Chu chuan kan chawhmeh leina a ti pung a, kan inluah man a san phah a. Electric bill kan ti pung lovang an ti a, amaherawh chu nikum lam ai chuan kan electric bill chawi a lo tam ta si a. Keini hmeithai mi inhnuai khawsa ve mai tan thla khat a cheng sa nga leh tia kan lo in enkawl thei thin a kha tunah chuan cheng sing khat leh tih a ngai tawh a. Kan tan chuan a hahthlak khawp mai tiin a mittui a tla a ni. Kan nau pakhat a awm ve leh a, a hming Valpuia a ni a, thingtlang atanga Aizawla college rawn kal a ni a. Hostel ah a awm a, thiam thei tak mai, taima tak mai a ni a. Amaherawh chu tuna ka sawi ang chiah buhfai man te, tel man te, engtin mai zpm sorkarin a rawn tihsan takah chuan kan hostel bill pawh, kan hostel fee pawh a neituten cheng sang hnihin an rawn phun a. Ka nu leh pa te dinhmun kan khua ka hria a, sum leh pai han dil belh tur awm ang dinhmunah an ding chuang si lo va. Ka class kal leh kal inkarah hna ka inhlawh a, hna ka thawk a. Amaherawhchu test te, exam leh thil chi hrang hrang a lo awm ve bawk nen. Hnathawh pah a lehkha han zir chu a hahthlak duh khawp mai a ti a. A chang phei chuan nu leh pa te han pun mai tur ka neih si loh vangin ni khatah vawi khat chaw ka ei chang te a awm a ni a ti tlat mai ni. Chuan chhungkaw dang an awm ve leh a, fa pathum an nei a. A hma zawng chuan hahdam takin chhungkua an inenkawl a, an khawsa thei a ni. Amah chu sorkar tharin engtin man a rawn tihsang ta ta si chuan school fee a lo ti sang a, a sang a, bus chuan man a sang a, taxi chuan man a lo sang a, ei leh in an school tiffin man a lo sang a, a hahthlak khawp mai. Kan fate pawh naupang te te ni mahsela an school chawlh inrinni ah te chuan Mi inah inhlawh chawpin thil an zawh kawr a ngai tawh thin a, a hahthlak khawp mai ti ta a ni. Nichina ka sawi hmeithai te, nichina ka sawi tlangval te, nichina mi chhungkua zing chu thanthu-ah chuan kan tel ve em, kan awm ve em tih kha ngun takin lo ngaihtuah ula. Kan tel ve a, chu than thuah chuan kan inziak lut thei a nih chuan ka leh lawka ANC election inthlan lo awm turah hian he kalphung thar te hi he sorkar engtin mai tihsan tuma tuna mi rethei te leirem kan rak ve thei tawh emaw kan tih laia retheihna leh harsatna Khawvelah bawk min rawn hnuk lut leh tute hi lawman tha kan pek a ngai dawn a, chu lawmana chu anmahni symbol lam lo zawng a, helaia tunge ni tia kan candidate tha, tunge kan support thei, tunge he ward tana mi tangkai tura arsi chhinchhiahna a min lawmpuina a min vote turin kan sawm duh cheu ni. Chuanin kan sawi leh anga hei zpm sorkar hi thil man tih san an thiam khawp mai a, thil tha tam tak an tih pawh awm ang. AMC ah hian zpm hi lo sorkar ta sela entir nan mai mai kha lai parking fee te kha An rawn ti sang mai lo maw? Nikhat a cheng sawm 20 sawmna chawi thin khan a double a ngai mai thei a. Property tax tihsan an duh ngei ang a. Insakna permit Man tihsan an duh dawn a, engtin mai a sang lampangah kal dawn a ni tih hi kan hriat a ngai a ni. Zawhna 2 khat kan inzawt leh dawn a ni. Aw le, hei ward number 18 ah candidate tha tak tak kan nei a, zpm pawn an nei a, Congress pawn an nei a, keini pawh hian kan candidate hi kan chhuang khawp mai. A tak ramah kan ward tan kan mamawh ni khuaah leh kan harsatna kan tawh leh lo kal rawh lo leng rawh tah chuan Ṭan i la ila, hma i la ila tih a kan ko chhuah thei tur hi tunge niang? Kan ṭhalaipuite khawvel kan ti a, kan ṭhalaite harsatna a taka hre theitu tur chu tu candidate hi nge ni ang? Chhungkua pawh harsatna tam tak lo pal tlang a, amah fighter a nih vanga rawn ding chhuak thei Lalrina kan nei a. Heng huatina kan mamawhna zawng zawngah te hian ani chu fit takin a rawn ding chhuak thei dawn a ni tih hi vawiinah hian Mualpui Kawnserem vengah hian kan sawi duh a ni. Ka leh lawkah kan inthlang dawn a, ah chung hunah te chuan Helai kan ward mipui zawng zawngin inkhawngaihna, induhsakna min pe ngei a, kan candidate Pu Lalrina hi min vote a, min vote tinsak ngei turin vawiinah hian in zavai chungah kan han dil nawn duh a ni e, ka lawm e.